Awle, vawiinnia Pathian khawngaihna hun tha tak mai kan han chang ho leh a, Pathian khawngaihna in Pray for Myanmar group te inkhawmna hun tha tak mai Lalpan min buatsaih sak leh a, lawmawm hle mai a, Pathian hnenah lawmthu sawi chungin zanin kan inkhawm hi thinlung leh tih tak zetin inkhawm ila sermon kan ngaihthlak lai te kan Tantu tan lai te leh kan inkhawm chhung hian rilru zawng zawng pe a kan tih ve hi ngai a, Pathian tan hun kan seng ta sa sa, kan rilru ngaihtuahna te Pathian biakna lamah kan hawi theuh dawn nia. Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Mathaia, aw Johana bung 14 chang khatna atangin kan chhiar ange. Johana bung 14 chang khatna. In thinlung mang ang suh se, Pathian in ring e. Kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa inah awmna tur tam tak a awm a awm a, awm loh chuan ka hrilh tawh tur cheu a ni. In tan hmun siamin ka kal dawn hi. Tin, in tan hmun ka han siam chuan ka lo kir leh anga. Ka hnenah ka la ang che u, ka awmna nangni pawh in awm theih nan ka kalna tur kawng chin in hria e, a ti a. Isuan a hnenah, Keimah hi kawng leh thutak leh nunna ka ni. Keimah hi kawng leh thutak leh nunna chu ka ni. Keimah kal lo chu tumah Pa hnen an thleng ngai lo, a ti a. He thu hi vawinia ka rilru a tla lian em em mai a, in thinlung mang ang suh se, a ti a. Kan thinlung mang ang lo tur chuan mihring kan ni a, thinlung han vui chang te, han lungngaih chang te, tension ngah em em chang te kan nei a, mihring vek kan ni a. Amah ringtu ni mai la harsatna tam tak kan tawk theuh a ni. Manganna harsatna tam tak kan tawk thin. Amaherawh chu vawinia hian heng kan thinlung manganna te hi Pathianah hahchawl tur chuan Lalpa kan rinna hi kan tihchhah a ngai a, chuvang chuan kan thinlung mangang lo tur chuan kei pawh mi ring ve rawh u a ti a, kan Pathian hi kan rin tak zet a ngai a, amah hian kan inhmah zawh vek hi a ngai a ni. Chuvang chuan kan thinlung mangang lo tur leh Tension a lo kal chang te, rilru hah em em chang kan awm chang te pawhin kan lo hahchawlh theihna tur leh Pathianah kan lo lawm theihna tur chuan kan rinna hi kan tihchhah a pawimawh tak zet zet a ni. In thinlung mang ang suh se, Pathian in ring e, kei pawh mi ring ve rawh u tiin kan Pathian thu in min hrilh a ni. Lalpana thu kan chhiar te mal min sawmsak rawh se. Amen. Ka tawngtai hmain vawiinnia kan program, zanina kan program kal dan tur kan sawi zar zar anga, hruaitu hi Pu Zorina Pautu ka ni a, Madhya Pradesh a awm ka ni a, tichuan kan tantu Jeremy Vanlalhruaia a ni a, ani hnen atangin tanna hun a rawn hmang anga. Kan Speaker, kan thuchah sawitu tur Pu Sila Rosanga, Group Founder a ni anga, ani hnen atangin Pathian thuchah kan ngaithla dawn a ni. Tin, chu bakah chuan zaninah hian program tlem a han phuah chawp deuh ngai ka ti a, Pu Bawla kha sawm ka duh a, nakinah Myanmar puala group ina sum kan han thawhkhawm te, collection kan han tih, kan han theh chho tak te, an lo dawnsawn dan te tawi te tal report pe turin ka ngen duh a. Chumi hma chuan Pi Baby-i Pu Bawla ka sawm hmain Pi Baby khan kan sum han hmuh dan vel kha tlem a zawng tal inthawn chhoh dan vel te report pe turin tawi te tal kan han ngen duh bawk a ni. Kha kha kan rawn hrilh lawk cheu a ni e. Tichuan tunah hian kan tantu kan koh hmain tawngtaina hun kan hmang ange, i lo tawngtai ang u. Lalpa min hmangaihtu, zanin i khawngaihna hun hlu tak mai keini Pray for Myanmar group te min pek leh vangin kan lawm em em mai hnenah lawmthu kan hrilh a che. Lalpa min hmangaihtu zaninah hian Thlarau Thianghlim nang lo zalen la, kan thinlunga harsatna min tibuai theitu awm zawng zawng te Nazareth Isua hmingin kan phuar a, zaninah hian hnehna Lal Isua hmingin kan puang chhuak a, inpawh tak leh rilru hmun khata nangmah chawimawi tur leh nangmah thute intisawt tawn turin nangin min tanpui la, i thuchah kan ngaihthlak tur te. Tantuina tanna hun a rawn hman tur te leh report kan ngaihthlak tur te leh sharing kan neih tur te i ropuina turin kan rawn hlan e. Lalpa vawiin thlenga Pray for Myanmar te group kal tlanga Lalpa inkhawmna hun tha min pek avang hian kan lawma lawmthu kan rawn hrilh a che. Ropuina zawng zawng kan hlan che a, Zaninah hian nangmah leh nangmah leh nangmah lo in chawimawi la, i hming lo chawi sang ang che. Ropuina chawimawina te i kutah kan rawn hlan e. Kan inkhawm a bul tanga tawp thlengin min kaihruai ang che. Lal Isua Krista hmingin ka rawn dil a che. Amen. Awle tunah kan tantu Jeremy Vanlalhruaia hun hmang turin i lo sawm ang ule. Tikhan ka tawng a fiah maw? Aw fiah tha e. Awle. Pathian tu thianghlim i lo ngaithla ang u. Pathian tu thianghlim i lo ngaithla ang u. Isaia bung 29 chang kuana tanga chang sawmphina. Ding reng ula mak ti rawh u. Nuam leng ula mitdelin awm rawh u. An rui a nimahsela uain vang a ni lo. An pai an pai a nimahsela zu vang a ni lo. Lalpa chuan mut duhna thlarau chu inchungah a leih bua a, in mit zawl nei te chu a maimichhin tir a, in lu hmu theitute chu a khuh ta si a. Tichuan inlarna reng rengin an lehkhabu char tlat thu ang a ni ta. Chu chu miten lehkha thiam mi hnenah, Khawngaih takin hei hi chhiar rawh tiin an pe thin a. Tin, ani chuan, Ka chhiar thei lo, char tlat a nih hi a ti thin a. Tichuan lehkhabu chu lehkha thiam lo mi hnenah, Khawngaih takin hei hi chhiar rawh tiin a pe thin a. Tin, ani chuan, Lehkha ka thiam lo a ti thin. Lalpana thu kan chhia te kan zah tan man min sawm sak rawh se. Vawinia hianin Lalpa hma kawhmawh bawlna leh Pathian tana kan tih Pathian hma kan tih mawhna te hi keimahni chauhin a mawh hi kan phur thin a ni tih ka rawn sawi chhuak duh hetlai Bible chang atang hianin ringtu hmu tawh Pathian thuthlunga kal char char te hianin a kan tih lo tur kan lo tih avang te leh chung lo pawh enge ni mahni kan inthiam chawpna hmun atang te hianin Lalpa hianin wine rui hauh si lovin kan kan rui a kan pai kan pai hi a lo phal thin a ni. Vawinia hian engatinge ringtu te hian hma kan sawn thei lova, engatinge ni a ngaia kan kual kan kual thin, engatinge hman atanga chhuak tawh inti siin hman atanga kal char char tawh inti si hianin Nun hmasawn, nun thil ti thei kan nei thin lo kan tih chuanin Vawiin Lalpa hianin keimahni dan dana nuama kan len te hi a lo phal thin a ni. Keimahni dan dana kan lo ding reng te hi lo rem ti thin a. Zu vang ni hauh lo a mut duhna thlarau kan chunga lo lei buak thin avangin keimahni a zawl nei Lalpa Thlarau Thianghlim zara kan hmuh theihna Kan mit te, kan lu kan hmuh theihna te, chu zawng zawng chu Lalpa hianin min lo khar pin sak thin a ni. Chu chu engvang nge kan tih chuanin Lalpa hruai chhuah a thuthlunga awm ten Pathian thuthlung kan zah zawh lo avang leh chumi hmuna kan ngheh lo avang chuan Lalpan chutianga kan awm chu a phal thin. Vawinia hianin Mahni leh mahni inthiam chawpna ram ai awm lovang u. Sum leh paiah kan hnawk em maw? Hallelujah a va tam em kan hnawkna hi. Keimahni hnathawhna ah kan lo rinawm tawk lovem. Kan in enge thuthlunga kal reng siin hmaan atanga ti tawh reng siin vawinia hianin kan lo thianghlim tawk lovem le. Vawiinah hian Pathian tan i inserh thar leh ila. Mutthlukna thlarau Mutthlukna kan chunga leh bua ka awm hi Lalpa chin chu mi laka tang chuan min kai tho thei a, min ti harh thei a ni tih hria in Pathian lam hi keimahni hmun theuh ah hmu tawh tu Pathian thuthlung a awm te hianin i thlir thar leh ang u. Lehkhabu char tlat ang mai hian Pathian thu te kan nunah hian a lo inzial leh em? Vawiini ah hianin darkar khat daih sawi tur pai reng si hian chutiang chuan a va awm thei em? Vawiini ah hian khuang a rik apiang a lam thei. Hallelujah Amen. Zoom a inkhawm char char thei. Maw? Lalpa thu lockdown lai pawh puang char char thei te vek kan ni hetlai hmun a kal khawm te hi. Rei tak kal tawh thlarau a phan chang tawh chal vek tawh te kan ni thlarau mi Nimahsela keimahni ah Pathian kan rintir laia nung em em lehkhatu ka zialin a lo awm em le? Hallelujah Amen. Khawngaih takin hei hi chhiar rawh kan teng a kan chhiar thei lo a tui hang reh lovin kan awm em? Hallelujah Amen. Kan rintir lai kan tleirawl kan thlarau tleirawl lai te kha kan ngai reng a lo maw? Vawiini ah hian a rawngbawltu ngai tawk lek ten kan lo awm leh reng tawh em? Thuthlung fate thlarau a mi chal te maw khawngaih takin hei hi chhiar rawh kan ti an nin ka chhiar thei lo char tlat a nih hi lo tia lehkha thiam lo he da Pathian mi hman thlarau thlarau mi hman kan ti leh a han chhiar te kan tia lehkha ka thiam lo an lo ti leh vawiini ah hianin e mi te ah hian kan hmu dawn lova mi te ah hian thlarau mi chal te tan chaw a awm tawh lo Vawiini hian keimahni ah chiah chaw a awm a, chu chaw chu keimahni in chhutna hmunah, keimahni in man lehna hmunah, keimahni kan tlawm thar lehna hmunah khan kan hmu dawn a ni tih kha ka rawn share duh ni e. Ṭan pahin Lalpana thu kan sawi te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kun in i tawngtai ang. Amen. Hallelujah. Lalpa kan lawm e. Zaninah nangmah vanga inpawl khawm i mi te hi Lalpa thlarava mi chal tak tak te Hallelujah i Amen i thuthlunga mi ril leh mi rei tawh tak tak te vek kan ni. Vawiin Lalpa ni mahsela Lalpa kan Pathian i tel lo chuanin Hallelujah naupang chumchia pang mei vek kan la ni theuh a. Vawiin Lalpa tisa danah te rawngbawlna danah te chuan mi lian Hallelujah mi rei mi ril te ni mahsela i tel lo chuanin Lalpa kan Pathian naupang chumchia pang ve bawk an ni. Vawiin Lalpa kan Pathian Samson anga mi chak angin i zar a inhre thin mahsela aw nangmah thuthlunga an awm lo chuanin Lalpa nausen hlam ek a ei ang chauh an ni leh thin. Aw vawiin thlarau tharin thuam la, vawiin thlarau thianghlim mahni kan inman thei lo na lai theuh ah min inman tir la, vawiin tawn chah ngai apiang te tawn chah theihna nun nangin a tharin pe leh ang che. Nangin hnehna chanpui la, i tel lo chuan Lalpa kan Pathian Petera meuh pawhin a phat a phat mai che a, zirtir zawng zawng te pawh an tlan bo leh a nih kha, Apostol te meuh pawh vawiin hetlai hmuna mite phei hi chu eng kan va ni rua dawn lo em? Aw Pentecost nia thlarau huaisen a petu kha kan rawn au che a, aw dai chah tirtu thlarau kha kan rawn au va che, kan hnenah theuh hian lo awm la, kan hnenah theuh hian lo nung la, mei angin rawn insem darh ang che, kan program te kan hlan a che. Isua Krista hmingin chung zawng zawng chu kan dil a che. Amen. Ropui hle mai Jeremy Vanlalhruaia. Tunlai chu kan thalai te Pathianin a khawih hle mai a, ropui ka ti khawp mai. Pathianin i kal zelna turah malsawm che se, hruai zel che rawh se tih kha kan hlan duh bawk che ni. Awle tunah chuan kan program angin kan kal zel anga kan tantuin a rawn tan tawh a, kan speaker kan koh hmain Pi Baby i kha Myanmar puala kan sum thawhkhawm te eng angin nge a han thlen a, eng engzat nge kan pek tih te report tawi han pe turin kan han ngen a ni e tunah i lo sawm ang ule. Aw Pu Chairman ka lawm e inkhawm zawng zawng te chibei kan buk cheu a ka lo in ring lawk hran lo a mahse hriat enge ni rilru ah la chambang ang kha kan han sawi mai anga a lawmawm hle a kha thla khat vel chhung kha kan han hawng a tah chuan mi 21 bawr hnih hnih nge kan ni aw tiang bawr khanin kan group member zingah pawisa kha kan remchan ang tawk theuh kan han theh khawm a, rilru kha chuanin Pi Makhumi te khan tha nem an han ngai khawp mai a, tam deuh kha ni se kha chuan han duh a, mahse la Lalpan tha tih ang tawk min penin kan hria a, sing ruk sanga kha a tling a, chengza khan sing ruk sanga kha a tling lo deuh a, Ruth i account ah kan dah khawm a, a lak luh em mai a tia, za kha a rawn dah tling leh a, tiang chuanin Singruk sanga kha kan tlin ve a, kan group member 20 leh tih vel thawh ah khan chuan Myanmar pawisa ah khan a lo hlawk ta hlauh mai a, Myanmar pawisa ah khanin nuai 14 singkua sanga a tling thei a. Kha kha a lawmawm khawp mai a chuan Pu Bawla kha e a pawisa rawn thawnna thin kan han zawt a, Pu Chhandama khan man takin cheng sawm an Myanmar pawisa cheng 23 khanin min tih sak a, rate pangngai hlui kha chu cheng 20 vel point something kha nia chuan 23 in kan han thleng thei a, lo pung tha ve hle mai a, tiang chuanin i ni thum vel kha thawn a ngai ve a vawi khatah Singhnih sanga khan thawn a ngaih avangin ni khatah khan chuan a tlin ve leh rang takin Pu Bawla aw lo hman than a ni a, Pu Bawla hnen a thleng nghal a, chutah chuan i committee na kan han sawi ang khanin khilaiah Tahanah kan Reverend vawi khat chauh ka kal ve a, Pu Rosanga'n hma a lo hruai tawh a, eng nge ni Manipur lama kan Zaipawr group te ho nen khan an lo han zin tawh a, tiang khan Myanmar ram rawn veina nei hawngin tiang khan group a rawngbawlpui te ti hianin tawngtai tur khan min han et hlawm zel kha a ni a. Chuan kan ka han a vawi hnih kalna khan hmelhriat ve kan han rawngbawlna kha Believer Church Tahan an headquarter ah a ni a, i chutah chuan i kan sum pek khami a chanve kha i an ni kutah hlan ila tih kha a ni ta a. Chuan a chanve hmawka kha kha Pu Bawla te ina a kohhran a ni khan Bishop a nia zau tak kohhran hrang hrang kha eng nge a hma ve bawk a. A chanve hmawka kha tikhanin a ni in a daih zai zawngin kan sum tam lem lo mahsela a daih zai zawk an lo sem tur khan committee khan kan han pass kha a ni a. Tiang chuan 50 50 khan an insem a, chuan Believer Church hnenah a han hlan tawh a, lo thleng ve leh khan a han hlan a, chuan an pastor pathum te kha tlem azawng an pai ve a, a bak zawng kha an kohhran a, mi harsa zinga an lo sem tur khan a hlan fel a, tin lehkha tawi te te pawh kha i kan han thuhma te pawh kan han pe ve bawk a, Rome Bible chang te tawh chhan khanin kan theih ang tawk a, kan duhsakna leh eng nge Krista kan in unauna te kha kan han thai lang ve bawk a. Chuan Pu Bawla khan report a la rawn pe dawn tho bawk a, an inchipchiar zawkin a rawn peng a. Pu Bawla kan nei te kan group inkhawm apiang a, min han telpui zat zat a, A ni, rinna puitlingin Pathian thu tangkai tak kan hlawkpui tur te kan inkhawmah min rawn share sak a, min ho thin a, kan lawm hle a. A nin anmahni kohhran hi Pu Bawla hi eng nge ni Pentecostal kan tih ang kha a ni a, amaherawh chu Trinity thurin pawm kha an ni. Mizoramah hi chuan UPC hi Trinity pawm lo hlir hi kan hmelhriat a nia, Mahse a ni kha chu Trinity pawm Pentecostal an ni a, tiang chuan vawiin lamah te an kohhran lamah ni te pawh khan an sem ve a. An inkhilaiah rawng kan bawl ve theihna turin a lo inpe a, phur takin engkim min lo tihsak a, Pu Bawla chungah pawh kan lawm hle tih te kha kan han sawi a. Kha kha kan report theih tlangpui chu ni mai a, nia sawi kim loh te pawh ka nei mai thei a, kha kha ni mai rawh se Chairman chungah pawh lawmtu ka sawi e. Awle Pi Baby chungah kan lawm e. Report tha tak mai rawn pe a, kan sum hmuh pawh. Nepal a kan awm lai khan kan cheng sangkhat hi an cheng sangkhat zaruk a nia. India ram thil gas te engkim mai kha India ram atanga lak luh ni avang khan Nepal ah chuan an Nepali pawisa kha tam angin lang mahse a hlu lo ang reng khawp a. Amaherawh chu anmahni ram chhung thil bus fare te, chawhmeh te khatiang ang an thil thar engkim han lei nan khan chuan a lo hlawk khawp mai a. Chuvang chuan tuna Myanmar rama kan pawisa thleng chho te pawh hi anmahni Myanmar rama an thil thar te, transportation atan te leh khang zawng zawng atan khan cheng nuaih tam tak a ni a, a ropui hle mai a. Pathian hnenah pawh lawmthu kan sawi a ngai a ni. Awle tunah chuan Pu Bawla kha ka hrilh lawk em em lo na a, kan sawm ve leh lawk ang a, engtin nge an lo dawn sawn a, an lawm em tih te, aw Pathian khawngaih nan chan a an lawmthu te pawh sawi tur anga vein ka hria a, kan sawm lawk teh ang Pu Bawla hi lo sawm ang ule. Aw Pu Bawla kha a tawng kha kan hre leh thei ta lo tlat mai. Pu Ball, i aw kan hre thei tlat lo. Aw, aw tikhan, aw tha e, a tha e. A vak lo aniang. Um, a tha e. Pawisa kha him tak leh tluang tak khanin kan va la chhuak a. Tichuanin a pek dan tur chungchangah khanin chutin khatin chiah chuang lo va. Amaherawh chu helaiah keimahni helai kan contact nena inmila tih tih dan kha kan lo tih dan thin te kha a awm a. Chungte chu baby nen khan kan inrawn zel a. Tichuan hmasain lawmawm kan tih chu Khami founder te leia group khatianga kal ve reng kan nih avang khan tih ka ina thu ka sawi thiam ai khanin kan group aiawhin tih kan founder aiawhin Pi Baby khanin tih lehkha te rawn ziak sela thu tam tak sawi aiin lehkha a tlar hnih khat lek pawh kha a lo ngaithlatute tana a nuam zawk anga kan tia. Chuanin Pi Baby chuanin beisei aia thain lehkha rawn ziak ta tih ka fal ka va en hman fal a ka dah tho a mahse ka rawn en hman ta lo a. Tah chuan han zai dan chhiar chhuah leh te pawh a chak awm viau nan. Tichuanin ka han phone ta i an local bialtu pastor kha local church pastor kha ka phone a ka phone tlang thei lo a tichuan ka han kal thleng chho a tah chuanin pastor Bizo Sangliana i Reverend Bizo Sangliana an district chairman kha kan inhmu a hei le hei i pastor i kan Bishop Field Bishop leh nang District Chairman leh bialtu Pastor te leh in local a Treasurer emaw Secretary emaw min han kohkhawm sak la in meeting room ah hun tawi teh hmang ila hei PFM Pray for Myanmar te khanin in kohhran tan tanpuina harsa zual bik te ei an harsat lutuk lohna turin an rawn ti a tih khanin an ti a. Tichuan an ko khawm ta District Chairman chuan tah chuanin ah anmahni pastor tana envelope a ka thun tel kha ka sawi duh hrih bik lo a. Tah chuanin ah pastor chuan I a hma khanin keimahni TKT program hianin an kohhranah hian nuai 12 vel hi ni tawng a, chu chu tanpuina hi kan va lo pe thin a. Tah chuan i Pu Bawla te hotupa Pastor ho te hi tanpuina kan va dawng ve ngai lo tih te kha min lo fiam a. Tah chuanin ka ngawi reng a, i kan han inhmu a, tichuanin hei hetiang hian rem kan rawn ruat a, i pastor tanah zat kan tia, pastor pathum tanah khanin envelope ah khanin sing sarih tiang khan kan thun ta a, mi pathum tan, tichuan a dang zawng nuai nga leh sing thum leh tih vel kha something chung chu tih anmahni local church line ah khanin kan pe ta. Tichuan thuchah tawi te kha ka sawi ve a, chu chu ka thuchah sawi chu Zaina pawh kan sawi duh a, he enge tanpuina hi tih sum rawn kal te hi a tam lo nan amaherawh chu kan han ngen duh cheu chu reserve Kohhran sum reserve anga min dah sak lovin tunah min hman chhuah sak nghal ula tih kha tih kan ngen sak deuh a, he ka han ngen cheu a. Tia chu te chu i kan group aiawhin ngenna thu kha kan sawi ve a. Engemaw kohhran sum reserve ah te leh pawimawh a nakinah kan ti ang tiang chi maw awm loin tunah a mamawhtute hnenah min sem chhuah nghal turin min tihsak dawn nia tih khan ngenna te kan siam a. Tichuan thla te kan han la ve a, chuan hun te tih kan hmang a, a hlimawm khawp mai tih kha kan sawi duh a. I kan hlimna chhan taka chu i pastor tan bika i kan hotupa kan founder te an rawn kal laia lo mikhualtu inkhawm ban apianga a enge tuilum eng eng emaw lo buaipui thintu te pastor pual bika thil han tih sak te kha i a chak awm ka tia ka ti anga kan han tih kha keimah pawh lawm A chulai te chu ka han sawi lang duh a. Tichuan keini pawh kan kohhranah khan tukin khain kan han sem ve a, i a mamawh zual bik i chhungkaw riat hnenah khan singthum singthum tiang khanin kan han sem phawt a. Tichuan Pathianin rem a tih leh hmakar chawlhniah khianin a Lepanchawng local ah te kan va sem ve leng a tiang khan hma kan la mek a ni tih kha kan sawi duh a. Tichuan i keimahni kohhran bikah hianin a lawmawm hi ka ti zual bik a. Engah nge tih chuanin keini kohhran ho hi a kan i rethei ve khawp mai a. Tah chuanin Kan retheihna hi keimah pawh hian ka din chhan hi a niin ka hria a. Ih kan keimahni kohhranah hi chuanin hei ih mi ropui lutuk ang chi kan han tih te, mithiam kan han tih ang chi te hi kan awm vak lo. Signal a problem le ni mai thei bu bawla hi a rawn Pu Bawla chu lo lang leh tawh, a sound kha a in mute a nih kha. Pu Bawla kha i sound i in mute palh. Hre thei em? Aw hre thei e. Tiang chuan keini kohhran ho chu i nitin hetia i inhlawh a chhuak reng thin hi an nia. Tah chuanin chung ho te tanah te chuan kan ngaihtuah hian a lawmawm hi ka tih ka lawmpui lutuk a. I tlang phei chuanin ka en thin a. I min tih hlim em em na lai awm chu enge ni tih chuan i mi kohhranah chuanin Pu Bawla signal hi a tha lo ve lutuk a, a buai a buai ve zauh zauh reng a, rawn tha ve leh mai ang chu maw. A signal a tang a nih hi. Um. Awle, engpawh ni se. Pu Bawla kha a rawn tawng thei tak rih rih si lovah chuan kan kan kal leh phawt anga kan program angin ih nakinah sharing kan nei hunah te ih la rawn pe leh turah beisei ila ih kha an rawn thu a tlangpui a rawn sawi tawh a Pathian khawngaihna ih Burma ramah Myanmar ramah a thleng chho va Pathianin a thawhtute zawng zawng te leh tawngtaitu zawng zawng te mal sawm cheu se nakinah kan sawm nawn leh dawn nia sharing hun velah te awle tunah chuan kan speaker in hun tam zawk a neih theih nan hun a kutah kan hlan mai anga an in tha tih angin Pathian thu te min hrilhin hun hmang turin i lo sawm ang u. A bul atangin an zavaiin Lal Isua hmingin chibai ula. Chibai le. Ale hei zaina hun lawmawm tak kan hmang thei a lawmawm tak zet a. Tunah kha top ball a Pu Ball Liana kal tangin khilaia Myanmar tana thawhlawm thawhkhawm hman dan te, tawlhsawn dan te kan ngaithla a lawmawm ka ti a. Kan thawhlawma kha a ropui lo hle mai a, a bei tham ang reng viau mai a, duhthusam chiah chu ni lo va. Engpawh ni sela Pathianin rem a ti nih chuan tanpuina hun tam zawk te pawh la awm tura ngai ta ang ila. Tlem report kan pe ve duh a, hei Myanmar chungchangah bik takin Mizorama Myanmar refugee rawn tlan hote chungchangah India sorkar kan dawr ve fo va. Tun kal ta khan, tun kar kal ta khan Union Home Secretary te ten Secretary Border Management te, Additional Secretary te, Intelligence Bureau hotupa ber te kan hmu a, nimin lawkah Central Minister, Health Minister te kan hmu a. Chunga kan sawi tam tak chu Myanmar refugee, Myanmar atanga Mizoram a rawn tlan te, enkawl leh chhawmdawlna tih that leh zual dan te, chumi atana inhmang pawl hrang hrang, kohhran hrang hrang, khawtlang leh tlawmngai pawl te thawm that dan tur te, tanpui dan tur te kan sawipui a, India sorkar hnenah Tanpuina kan han dil sak a ni tih te kha a tawi zawngin kan sawi duh a. Tin, naktukah hian Pathian inrem a tih chuan Union High United Nations Human eng nge ni United Nations Commission for Refugees, UNHCR, lama an hung tupa ber, India rama an hung tupa ber kha kan hmu dawn a. Chutah pawh chuan India rama Myanmar refugee rawn lut te chhawmdawl leh enkawl chungchang kan sawipui ang a, a theih ang anga Tanpuina pe turin kan ngen dawn a ni tih te kha kan sawi duh a. Hei UNHCR pumpui an nei a, helaia kan chin refugee awm te tan pawh an tangkai em em a. Chutiang chuan Mizoram lam ami te tan te pawh tangkai zawka Pathian mi pakhat tlan chhia a himna zawnga puka tawng ta Pathian hriat thih ni si chungchang thu kha kan sawi dawn a, chu chu Lal Davida chanchin a ni. Zawlnei Samuela lehkhabu-ah hian chumi thu chu kan hmu a. Tah chuanin Samuela pakhatna pum 22 chang khat atanga chang ana thleng hi kan chhiar ang a, chang lar tak te pawh a ni ang a. Lal Davida Saula. Lal Saula hlauha a tlan chhiat a, puka a va tawmna chungchang thu kha a ni a. Samuela pakhatna bung 22 chang khat atanga chang nga zawhin, Chutichuan Davida chu chuta ta chu a chhuak a, Adulam pukah a tlan ta a, tin a unaute leh a pate chhungkua zawng zawngin an lo hriat chuan chutah chuan a hnenah an zuk kal a, tin mang ang apiangte, leibat nei apiangte, lungnih lohna nei apiangte a hnenah chuan an kal khawm a. Tichuan an hotu-ah a awm ta a, tin a hnenah chuan mi zali emaw lai an awm ta a. Tin Davida chu chuta ta chu Moab rama Mizpeh-ah a kal a, Moab lal hnenah chuan, Pathianin thil min tihsak tur Ka hriat hma loh chu ka nu leh pa te hi i hnenah lo awm rawh se aw, a ti a. Tin, Moab lal hmaah chuan a hruai a, tichuan Davida chu kulhbingah a awm chhung zawng chuan a hnenah an awm a. Tin, zawlnei Gada chuan Davida hnenah, Kulhbingah chuan awm reng suh, chhuak la, Judai ramah kal rawh, a ti a. Chutichuan Davida chu a chhuak a, Heret ngawah chuan a lut ta a, tih kan hmu a. Lal Davida Pathian ina lal ni tura hriak a thih a, a thlan chhuah. Pathian ina a duh em em, ka thinlung ang pumi, a tih a kha. Lal tura hriak thih mah ni se, vawi leh khatah a lal nghal mai theih lo va. Chumi mai bakah chuan Goliatha te pawh hneh a, mi huaisen ropui tak mai Pathian ringmi a nih zia te a lantir hnuah Israel hote pawna an ngaihsan em em hnuah khan a tlan chhiat a ngai ta tlat mai a. Lal ni tur si kha a tlan chhe ta chiam mai a ni, i ti mai teh ang, tunlai tawng takin. Tah chuan Lal Saula a hlau a, Saula na thah a hlau a, pukah, Adulam pukah a awm ta a. Chutah chuan Psalm 52 na te, 57 na te kan chhiar chuan Lal Davida chuan a thinlung zawng zawngin chu puk chhunga a awm lai chuan Pathian auhin, Pathian khawngaihna dilin Pathian hnenah a inhlan thin a. Lalpa nena inpawlna hun tha tak mai chulai hmunah chuan a hmang ta a. Pathian lahin chu lal tur chu Lal tura a thlan chhuah a chu hriat a thih a chu chumi pukah chuan a train ta a ni. I ti tawh mai teh ang. Pathian hnen ata training a dawng a, lal ni tura hruaitu ni tura training a dawng a, chumi puk chhungah chuan a tawng ta a ni. Chutianga a tawngnaah chuan le Pathianin mi a tir ta hlawm a, mi mang ang te, leiba nei te, Amen, mi thlabar te, tanpui ngai te an rawn kal khawm ta tlat mai a. Misual rual erawh chu an ni hauh lova chung lo kal khawm te chu. Bible in a sawi dan chuan chulai hmunah chuan mi a zanga a zali lai mai an lo kal khawm a. Mang ang apiang te, leibat nei apiang te, lung nih lohna nei te te a ni. Mi lungawi lo te, mahni dinhmuna lungawi zo lo te, mi thlabar A buai buaina tawk te, leiba nei tel tul te, chumi hmunah chuan an lo kal khawm a. Amen. Pathian hriat thih hnenah chuan an lo kal khawm ta a ni. Chumi hmun ngeiah chuan Pathianin chu Davida chu an hotu-ah, captain-ah a siam ta a ni tih Bible-ah kan hmu. Chumi Ti mai chu ni lo. Davida hian chumi hmuna a awm lai chuan Adulam puk lehlamah chuan kulh bing, tower, fortress, tih te pawhin sawi a ni a. Chumi hmuna Lal Davida a tawm ruk lai chuan i ti tawh mai teh a. Saula laka a tlanchhiat a tawm ruk lai chuan Davida chuan a chhungte a ngaihtuahna a chawl chuang lo va. Chu chu Davida chu a nu leh pa te a chhungten chulai a awmna laiah chuan an pan a ni tih Bible hian min hrilh a. Chhungte tan pawh thlamuanna, chhungte tan pawha a tlanchhiatna hmun chu thlamuanna ni zel chungin chu hmun chu Lalpan Amen Lal Davida chhir nan a hmang a ni. Tichuanin chu Lal Davida chuanin a nu leh pa chu chu kulh bing sa chu kulh bing an awm ve reng an tawm reng chu a rem ti lo a nia. Hetah Moab ram lal hnenah khan a va kal a, he kulh bing chhungah puk a ka tawm chhung zawng chu ka nu leh ka pa hi in hnenah awm rawh se, i hnenah awm rawh se tiin Moab lal hnenah chuan a va ngen a. A nu leh pa chu chutah chuan Moab lal hnenah chuan a dah ta a ni. A mak hle mai, Moab hnenah kher kher, Moab lal hnenah kher kher a va dah chu engti dan nge maw ni dawn ni? Israel te duhsaktu chu an nih hauh hmel bawk si lo va. Nimahsela tun hma daihah khan Davida thlahtute line-ah khan a bil pi pi leh te pawh ni mai thei e, Ruthi a awm a ni, Moab mi. A chhungte an ni ve tlat a ni. Chuvang chuan a chhungte hnenah chuan Amen, a nu leh pa chu a va dah ta a. Tichuan chu puk chhungah chuan Davida chuan ral rel dan te, ral beih dan te, Lal nihna chelh dan te pawh Pathian hnen ata a zir a ni ngei ang le. A hnuah chuan Lalpan tawk a ti ta niang, Zawlnei Gada a tir a. Zawlnei Gada chuanin Kubingah chuan awm reng tawh suh la, chhuak rawh le, Judai ramah va kal tawh rawh le a ti a. Chuan Davida chu a chhuak ta Judai ramah Herod khuaah a va awm ta ni tih kan hmu a. A thawnthu i ti tawh mai teng a chanchin hi a kal zel a ngaihnawm em em mahse Zaira kan sawi seng dawn lo va, chulai puk awm chhung nuna chu ka rawn sawi duh a chu a ni a. Lal ni tur te, nihna ropui chelh tur te, hruaitu nihna chelh tur te hian Pathianina min chher kan mamawh thin a. Pathianina hlau chung chunga kan biruk te pawh a phal ve thin a. Chumi mai pawh ni lovin lal tura a tih ngei Davida chu A lal a nihna ata a hnawl tawh hnu Sawlan a la um ta hram hram a. Sawlan thah a tum a, a nunna a hlauh avang, a nunna chan a hlauh avangin Davida chu a tan chhia a ni. Chuvang chuan keini pawh hi lal tura hriak thuih i ti ve tawh mai teh ang. Puithiam lal ni tura Amen. Lal chhungkua atana ruat te kan ni ve a. Chutiang mi te pawh chu kan chan a chhiat chang te, kan chan a chauh chang te pawh a awm ve thin a. Aia um leh diriam leh engtin nge kan tih ang, mangang taka siamin kan awm ve fo thin a ni. Amaherawhchu vawiinah hian Chulaia bihrukna nun, nun thurukna hun kan tawh lai chu kan ringtu nun kawngah hian englai pawh lansak reng leh hlawhtlin reng te, mite lawm reng te, Amen, chutiang hun chu ring a ni chuang lo. Lalpan kan biruan hi a lansar lo thei ang ber kan insiam hun te a awm thin. Davida lal tur ropui tak ni tura Amen Pathian ina thlan chhuah leh hriat a thih ngei pawh chutiang khawp chuan Amen Pathian nena tluk luh theihna tur atan puk chhuah a dulam puk a awm a palsak a ni. I nun leh ka nun ang in lo tawng tawh ngeiin ka ring a. Pathian rawngbawltute kan ni a, Lalpan lansar taka kan awm reng te. A tul a ti lem lo hun te pawh a awm thin. Langsar taka awm reng hi Lalpa rem ti kher lo. Biruka chakna kan lak a, Pathianin a min chher hun te hi kan nunah a then ve a ngai a ni. Chulaiah chuan Myanmar refugee lam kan sawi kai lawk anga an ram a buai avangin India ramah rem leh rem lovin hrehawm takin rethei takin awmna tur in te an sak sak a, an ei leh in tur te an pe a, an enkawl mek a ni. A va ropui em! Mihring ina a mihring pui te a hmangaih a, a enkawl tluk a, lu hi a awm lo. Chung chu Pathian kut atang veka lo chhuak a ni a. Chuvangin refugee te pawh biruk hun an neih a ngai. An zingah ram hruaitu, an ram Myanmar ram hruaitu pawh eng emaw zat an awm tih kan hria. Chulai chu sawi kir kel a ngai lo. Mahse, Amen himna nei te pawh ka ring a, ka beisei kha. Lala siam an tum a, mi sanga te hraia thil mak chi hrang hrang a ti a, chuvan chuan miten lala siam mai te kha an duh a, chuvan chuan a bulah te an lo pungkhawm thin. Mahse Lalpan a bula mihring sang tel zi hut hut kha Amen, a lawm ber lo i ti mai teh a, mihring a hmangaih lo ni lovin Mihring tam tak zinga awm kha Lal Isuan nuam a ti lo, a ngam pa lo a ni tih Bible in a hrilh. Kan Chitha Johana ziak bungniah te bungrukah te kan en chuan Lal Isua chu mi zingah a ngam pa lo va, mihring zing a ngam pa lo va. Amen. Amah in a kal hrang a, a kal hrang a tlangah te Hla chuanin Lo Isua ang turin tih hlaah khan zankhua in zankhua in tla a pa nena tawngtai in hun a hmang thin a ni tih kha min hrilh a. Isua hnung kan zuina kawngah hian mipui lamin min zem hut hut reng ringawt hi kan thlak leh kan thlak leh ber tur ni lo kan thlak leh tur zawk chu kan pa nena kan lendua kan indawra kan inbiaka a hnena kan harsatna kan thlen hun te kha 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 a hlu ber thin. Amen. Hallelujah. Chuvangin lansarh hi rawngbawltuten i lawm vak lo teh u ka ti a. Amen. Lansarh kher hi tu. Amen. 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 Kei pawh hi ka reh khawp mai min ti ka mi thenkhatin ka reh reng a ni. Biru khun a awm, inthuhruk hun a awm, Inzir hun, inlak ngah hun a awm. Chumi hunah chuan a khai Lalpan kan nih tura min la nihtir dawn alawm. Nichina ka Bible chang chhiar takah khan tawngkam mawi em em mai Lal Davida a rawn sawi chhuah a awm a. Chutah chuanin heti hian a sawi a ni. Samuela hawn Samuela pakhatna bung 22 changthumna ah khan Moab lal hnenah khan Davidan a nu leh pa a va dah chung khan Pathianin thil min tihsak tur ka hriat hma loh chu ka nu leh pa te hi i hnenah lo awm rawh se. Pathianin thil min tihsak tur ka hriat hma loh chu Pathianin thil min tihsak tur min dahna hnathawk tura min tih a hi ka hriat hma chu. Amen. Amen. Helai hmunah hian helai hmunah hian ka lo la awm rih ang e. Lalpa hi ka la dawr zui zel rih ang e. Ka hriat chian hma chuan kei hi mipui zingah lal ni tura hriat theih mah ni ila ka inlar lo ang a tihna tluk a ni. Chuvangin biru ka thlang. Hallelujah Lalpan ka tana a tih tur hi ka hriat hma chuan engtin nge ka pen chhuah ngawt ang a ti a ni. A va pawimawh tehlul em. Chuvangin Lalpan kan tana a tih tur Khawiah nge min dah dawn? Enge min tih tir dawn? Eng ang dinhmun nge min luah tir dawn? Tih kan hriat chian hma hi chu mahni in mahni dinhmun tur i dap chawp lo ang u. Kan awmna tur te hi in ruat chawp lo ang. Keimahni thu thu in in vawrh i tum lo ang u. Hallelujah. Invawrh tum rawngbawltute zingah an va tam em? Invawrh lar tum, Covid 19 khuahkhirhna lo thlen hma te leh lo thlen hnuah te pawh hian mahni invawrh tum rawngbawltu engzat nge awm le? Fiamthuin hei kan thian zah ah chuan Zoom speaker te pawh hi kan va han tam ta em te kan inti a nih hi. A Zoom hman tangkai chu tha e, a ka sawi hnawm reng reng lo. Nimahsela vawiinah hian mahni invawrh tum engzat nge lo chhuak ta tun hnuah pawh. Tunah hian tu engzat nge e khai Lalpan min dahna hmun ka hriat hma chu kei chu ka rawn tel dawn lo. Min ruat suh u, chanvo min pe suh u, ka dinhmun tur hi kan hre chiang phawt a ni. Titu chu engzat nge awm ang? An tam vak a rinawm lo a ni. Chuvangin hei keini pawh Delhi-a kan inchungah hian vawiin chu hei kan thiante leh hun kan hmang a, kan zai a, Pathian thute kan sawi ho a, sharing te kan nei a, kan tawngtai rual a, a nuam khawp mai a. Mizoram lam te pawh hi hawn a chak awm loh rum rum thei mai ka ti. Mizoramah chuan khuang pawh kan vawri ngam mang si lo a, kha ringa te khuaah te chuan an vawri ngam deuh te pawh a ni thei a. Covid 19 hri a len darh tamna ah kha chuan tumah in khuang pawh kan vawri ngam lo a, a zai pawh kan zai ngam lo a, deuh chuan kan ngam lo ni awm tak a ni. Amah chuan Pathian zarah kan inhawrkhawm ve thei a tam vak a. A Pu Zorina te khua te pawh khan ni thawng a, an ni khua te pawh kha an inkhawm thei niin ka hria a, a lawmawm a. Myanmar-ah te pawh engemaw chen te chu a thei ve thawng ang chu. Simuantei te nupa te pawh kha kan han awh fik deuh ang cheu a, tunah chuan Aizawl an zai a, kan lam kan lam tlut tlut mai. Nimin lamah te, vawiin lamah te pawh eng pawh ni sela nangni Pi Muantei te kha Delhi-ah in la awm pawh a ni zawk maithei a, ka hre chiang lo a, Delhi-ah in la awm a nih ka ring a, aw zawk mah a, aw Aizawl lam kha chu an awm vak rih lo a nia tiang kawngah khan maw? Mahse Aizawl nun, Mizoram nun tun anga kan tana a that ve na chu inkhung hun a lo ni. Inkhung hranna hun a lo ni a Mizoramah chuan. A duh tan chuan mahni pindan chhunga inkhung a ni. Lal Isuan engtin nge tih? Amen, mite mithmua a Pathian au a tawngtai ni lovin nang erawh chu i pindan chhungah lut la. Tuma hriat lovin, tuma hmuh lovin i pindan chhungah lut la. I pa chu be rawh a ti ni. Vawiinah hian Mizoram a kan nun hi hrehawm kan ti mai thei. Mahse mi tam tak tan chuan kan adulam puk A, a nih theihna tam tak a awm ve a ni. Pathian hian atanga kan mamawh te lak ngahna hun te, Lalpa intrainna hun te, inchherna hun te a lo ni ve leh thei let ling a. Mi tam tak chu mi zinga kan awm loh chuan kan khawhar mai. Mi zi hut hut karah te kan awm loh chuan kan khawhar mahni chauh pawha hlim taka min awmtirtu chu. Lal Isua a ni tih kha hlaiin min hrilh ang khan mahni chauh pawh a tlei taka min awm tir theihtu chu Lal Isua a ni. Mi zing a awm kher a ngai lo. Mahni a han awm a han tlat hran te kha a chak awm mah zawk thin. Duh tawk a Pa Pathian nena inbiak theihna tur hmuna mahni a awm kha a chak awm zawk mah thin. Chutiang chu kan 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 mamawh a nih avangin Mizorama a ni emaw, Phai rama a ni emaw, Myanmar lama a ni emaw khawiah pawh ni rawh se. Lal Isua nena hun hman theihna hmun apiang kha chumi hun leh hmun apiang chu a hlu a ni mai. Lal Davida angin, Aw, Amen, min umtu lakah hian i ti tawh mai teh ang. I sakei bak nei anga rum thin, sakei bak nei anga seh tur zawng a phi ruai thin lakah hian hmun himah Lalpa i au zel ang. Chutiang tak chuan Lalpan a duang takin min chhawr in, min chher in, min chher in, min chhawr thei dawn a ni. Davidan Pathianin ti tura, thil ti tura min tih hi ka hriat hma chu hetah hian ka awm rih ange a tih angin Lalpan ti tura min min ti a hi. Awm ka awm dan tur min ruat fel hma chu helai hmunah hian Pathian nena inpawhna leh inpawlna hmunah hian i awm zel ang u. Lalpana tu kan share kan sawi te mal min sawmsak rawh se. Le, lawm e. Ropui hle mai kan speaker kal tlangin thu chah thu chah ropui tak kan ngaithla a. He Pathian in kan thlarauah thu a sawi theuh turah ngai ila Pathian khawngaihna kan dawng hle mai. Awle, a hma mi kha chu ka chhiar tawh lo mai anga, a zar zarin kan han tiang a, tuna kan ngaihthlak ang khan Malpi Malsawmi Pathian tihdamna Pi Awi te chhungte Pathian tihdamna chuan avain lawmthu kan sawi anga, tin Gauhati ah Covid a tlak hniam avanga lawmthu sawina leh a lo reh theihna turin tin Kohhran Secretary Pi Seni te family positive tan leh Pi Luri Sawl Eng leh boral pahnih an awm tawh a, Covid 19 vei mek mi 18 quarantine te tan Sawl Enga mite tan kan tawngtai anga, Sailama Sailama Pi Tlang Hmingthangi tan kan tawngtai anga, tin khawtlangah hri lakah Lalpan a veng him a, Pathian hian a lawm thu kan sawi bawk dawn a nia. Tichuan Myanmar ram tan kan tawngtai anga, group tan kan tawngtai anga, tin group hminga sum kan theh luh te a hmangtu zawng zawng ten taksa thlarauah hlawkna malsawm nan chan theih nan Myanmar-ah Pathian ram a lo zauh theihna turin kan tawngtai anga Pray for Myanmar group member te tan kan tawngtai leh anga inpumkhatna tha lena rawn kan bawl tlan theuh zel theihna turin tin group founder Pu Sila Rosanga kan MP ni bawk tan a rawngbawlna Tan kan tawngtai sak anga tisa leh thlarauah Pathian malsawmna, tihchakna, venhimna, finna kan dil sak dawn nia. Khangte kha kan tawngtai subject te a ni a, tunah kan mic kha on vek ila tawngtai rualna hun i lo hmang ang u, kan zavaiin i lo tawngtai rual ang u le. Lalpa min hmangaihtu vawinia i hmangaihna ropui tak kan chang a, hmangaihna kan chungah i lantir avangin kan lawm a lawm kan hrilh a che. Lalpa min hmangaihtu zaninah hian hei i hriat angin Lalpa min hmangaihtu i hmangaihna kan chang a, zangaihna kan chungah i lantir a, Pray for Myanmar te Lalpa nangmah pawh thei tur hei min pek avangin kan lawm em em i hnenah lawm thu te Lalpa nang kan hnenah i awm a ni tih kan hriat avangin kan lawm a kan lawm thu kan rawn hrilh a che. Aw Lalpa min hmangaihtu zaninah hian i hnenah Lalpa pray for Myanmar group ten Lalpa i hmaah lo kalin lawm thu kan rawn sawi a, khawngaihna kan chungah i lantir em em a, Lalpa i zangaihna kan chungah i lantir avangin kan lawm em em a, che. Aw Lalpa min hmangaihtu, hei i hriat angin i thlarau thianghlim hnathawh kan chungah i lantir a, i zangaihna kan chungah i lantir zel avangin kan lawm a, lawmthu kan rawn hrilh che a. Aw Lalpa min hmangaihtu, Venia, hei Lalpa Pray for Myanmar group kualin Lalpa Myanmar ram tan tiin sum te kan thawk khawm a, ram kan thawk khawm te nangin mal i sawm a, Lalpa dawng tur tur ten an dawng mek a, an dawn a, i hmangaihna kan chungah lawmthu ka rawn hrilh che a, Thlarau Thianghlim nangin lo khawih la, nangin lo ti dam lo lo zel la, an sum leh pai dawng te nangin mal min sawm sak la, la, Thlarau Thianghlim hnathawh Lalpa lo lantir ang che. Lalpa min hmangaihtu Venia hian hmangaihna ropui tak kan chan avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan rawn hrilh a che. Aw Lalpa min hmangaihtu hei hriat angin Lalpa ti laiah Lalpa keini Myanmar te pawh Sunday zan tin kan khawm a, Lalpa min hruaina te min awmpuina te avangin kan lawm em em a i hnenah lawmthu kan rawn hrilh a che. Aw Lalpa min hmangaihtu a group ina Lalpa heng hun kan hman te hi Thlarauah min ti chaktu leh min ti pumkhat tu a nih theihna turin Thlarauin Lalpa nangin hna rawn tuk la, ropuina nangin rawn hruai chhuak zel ang che. Lalpa min hmangaihtu Vainia hian hmangaihna kan chan zel chuan a vang kan hrilh che. Aw Lalpa min hmangaihtu Sailam khua Lalpa nangin hmaichhan hri laka te Lalpa an him zel a lawm chu kan hrilh che a, an lo him zel chuan i khawngaih tak kan dil che a, tin Lalpa min hmangaihtu Pitlang hming thang e tan pawh kan tawngtai sak a, Lalpa Sailama Lalpa chuan zawng lovin a awm a, ani pawh dam a tha nangin fir thlarau thianghlim nangin tanpui la awmpui ang che. Lalpa min hmangaihtu Myanmar ramah Lalpa democracy mipui rorelna Lalpa lo awm theihna turin hmangaihna kan rawn dil bawk che a ni. Lalpa min hmangaihtu khawngaih takin ropuina Lalpa hei rawn puang chhuak a, Lalpa mipui te Lalpa nang veng him la, ringtu te ringtu takin nangin veng him la, Thlarau Thianghlimin Lalpa nangin lo ti chak la, nangin lo ti chak thar zel ang che. Aw Lalpa min hmangaihtu Pu Bawla te, Pu te, Lalpa kan kohhran kohhran thangkhuai te, Kristian te rawngbawltu te missionary te, Lalpa ringtu zawng zawng te Lalpa ni lo ti chak ang che. Aw Lalpa Pu Sila Rosanga tan pawh kan tawngtai a, ngaih takin lo lantir la, i ropuina hmel rawn puang chhuak la, Mi thi leh hliam te hi an ṭhahnem te Lalpa heng chhuah ti leh kan ro rawn fel la inrem ram rawn awm sela ram hi Zangaina kan chungah i lantir a, Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Hei Guwahati-ah Lalpa hri te thiam zel ning kan hmu a, kan himna te, kan nunna te, i ven himna ah te lawmthu kan hrilh che a. Lalpa min hmangaihtu Piawi te chhungkua pawh nangin i ven him zel a, Madini te chhungkua pawh i ven him zel a, Lalpa lawmthu kan hrilh a che. Lalpa hrang hrang a awm te, Lalpa Myanmar group member te in veng hi min awmpui zel a, i hnenah lawmthu kan rawn hrilh che a ni. Lalpa min hmangaihtu Venier sawi eng ah Lalpa tunah hian mi pahnih an boral tawh a, mi 18 vel an quarantine mek a, hmangaih takin Lalpa thlarauin nangin awmpui la, i chak la Lalpa hmangaih takin Lalpa sawl eng ah Lalpa positive a awm mek a pawn lo dam dil che ni Lalpa min hmangaihtu nangin hna zel ang che aw Lalpa min hmangaihtu. Vawin hian Pi Malsawmi pawh i tih dawn avangin lawmthu kan hrilh a, i hnathawh nangin i lantir avangin kan lawm a, lawmthu kan rawn hrilh a che. Aw Lalpa min hmangaihtu Vawin hian Khawngaihna kan chang a, vawiin kan thleng a, hun tha min pe a, i khawngaihna kan chanah hian kan lawm a, lawm kan hrilh a che. Lalpa kan inkhawm chhuah nangma hming ti mawitu leh nangma hming chawi sangtu, nangma hmangaihtu Lalpa theuh tina turin khawngaihna rawn dil bawk a che. Ropuina chawi thlarau ten min chang zel ang che. Isu kan lawm e, Thlarau Thianghlim kan lawm e, Hnathawh Lalpa turin lo lan tir zel ang che. I khawngaihna kan chan zel dawn a kan hmu ang che. Lalpa min hmangaihtu kan hun hmang chu Nangin ka hruai te in hnenah lawmthu kan rawn sawi nawn leh a, zanin a hun tha min pek avangin aw Lalpa hun tha Amen. Hallelujah. kan rawn sawi nawn leh e, heng hi kan Lalpa Isua Krista hming kan ti leh. Amen. Amen. Awle, tikhan kan speaker khanin khawngaihin tawngtaiin min han ṭin se a, kan speaker tawngtai turin i lo sawm ang u. Amen Hallelujah kan Pathian kan Pa vana mi hming sakin awm sela kan in hun min hmangpui avang leh Lalpa nangmahna i duh dan te min i thu atanga min hriattir avang te Lalpa i kan kal zel dan tur te, Lalpa nangmahna min rel sak zel dawn avang te lawmtu kan hrilh che a. Amen. He group kal tanga mi tam tak te hnena malsawmna i lo thlen avang ten lawmtu kan hrilh che a. Hun lo kal leh zel tura te pawh Lalpa nichina i thu kan ngaihthlak tak ang khan nangmahna kan tih tur te kan hriat hma chu Lalpa kan tih tur theuh te Chiang taka kan hriat hma chu nangmah tawh chhunzawm zel a, nangmah hnen atanga thu chiang kan hmuh hunah Lalpa kan tih tur ang te chu i puihna a hlen chhuak theih turin kan zain min tanpui vek ang che. Zanina Zoom program-a rawn tel zawng zawng Lalpa India ram hmun hrang hrang a mite leh Myanmar ram a mite zawng zawng te nangmah mal i sawm a, i awmpui chhunzawm zel a, Nangmah in ei hruai zel turin i kut thianghlimah ka rawn lan a che. Kan awm zel dan tur te i hnenah hlan chungin chung chu min chhandam tu Lal Isua hmingin kan dil a che. Amen.